Bilkhom channel lo thlir thin tu zong zong te channel lo leng lu thin te in zawa in chi bai gan buk masale chewa tun tu ma hian so thing song bol dan bok kha kan soi leng ai tu line mizoram hun sang sanga so thing a lar khop maya kumin hian so thing po kan beina sadon loma eng lai kan khua ate po kan beina sa khop maya chu wangin so thing chung changa hian keima experience kalau chin to tanga kalau ton hriat te kha kan soidona zirna tanga soi kha kan ilowa a ran pa do kana tanga zira soi kha kan i ve don lowa chu wang chuan kalau ching thin to tanga ton hriat tanga soi tur kha kan ya asap tonga chuan han ti vel po kha om don lo ni asap tonga han soi vak khan sap tong ka thiam lo na chumin mizo ji nga chuan mizo tong hi a fia ber mai zela chu wang chuan asap tonga chuan han ti kwal te kha so thing hian sap tong kha hre chuang lo sap tong in a chin thei chuang lo wa chu wang chuan so thing chin dan kan soi don ni ma sabera chuan a chi siam dan hi nan soi lok duat so thing chi siam dan hin ang lo khop maya then khat chuan in amit pakhata ba ka chor lowan ti wang hian mit khat chau te hin zu athina so thing chi ren wang te po nianga kubina so thing chi te po kan lei taw em hloma nei lo te chuan ama ro chu hi thil thalo de woni so thing chi hei ke ni siam te po amit thi han en ula khu pakhata ringot po khon amit pali panga te omani hei heng te po hi ni aron chor tan to a ama ro chu khu achora khu amit pakhat chau kha han zu ataila ami ta khu bal hlo chuanin so thing chi khu engti kong maina chor don lowa a chhia ti na khani mai dona chu wang chuan kan a chi kan ren lu tu ko wang khan so thing chi kha kan ti chhewe hlo thei tho ti kha hriela so thing chi kan siam po in ami thi pakhat chau zu lo tur ani ti kha han hrema satai ratin so thing hi kan lin ma don chuan khua a thal rei bok si chuanin a chi te lu tu khi thalo leisa a chi te lu tu chuanin leisa a hianin a min ve duai theya a che du em mai ni chu wang chuan so thing hi kan ling ma don ani chuan a chi hi te lu tuk lo sela a tha a tin kumdanga kan uar lu tuk lo khothen khata chuan kan lo uar tho mai theya hei kumina so thing kumin kumsang hi som hi pali hian kan beina sa thlo wangin a chi chi hi lar khop maya a tam lo na kan ngai tlang pui kan ngai dan tlang pui te po ning ka ria tin aka te po hi a tam lo na tura ngai hi atam zo khi kan ni mela ama ro chu hi ke ma tanga ka ton ria ta chun a tam le tam lo na kong kha a silvakin a lang lova a chi chi mi lo in kum tam tak kan lo ching to a atam em ngai lowani tin kan kap zui bok lova a en kol dana kan film khur hi angaya a chi chi kha a thalowe ti na ni lovin enga mo chen chu awengang a tha anga ka te po tha ang a ven na ni a amaro chu kha a tam le tam lo na zong zong kha nga khan a in ngat lem lowani poimo bera chuan alin hun dik hi a poimo riavin ke ma chuan ka hria a chu alo ti chin ve du te kan omani chuan in lo chin ve don nia hei mei kha a po mei kha chon hulam kheng rok te po hi ni sela ka tianga lin kha atam lo du riavin ka hria a amaro chu khatiang hunalin kha atam ngai lo ti na ni lovin atam hi na satakina pumpel theini na langa so lai ral le lam so kan tilang lok anga so mi kan nei kum sonin so ke ma ni huan thawania kan chul tho so mi kan nei kum sonin so thing chi laklo deuh mai ka neya chu
kan lalin kha lo wangin zun thatira ni hial to ong kan lin ma sak ho chu achor po sang to chu tiang huna chuanin pai mai ai chuan ti in kan han linga chu atira chuan a beidon thak rum ani aron chor te kha a thavak lova a chor har riau te po khana langa ama ro chu fo wang lama ro tui la hul si lo ro tui tlem to hen aron in siam tha ta em maya a khrisel tha ni kan lin masak a tha chak hawa kha chu a tam thlu maya kan lin nu me tha top lam a kan lin kha chu a khrisel em maya tam pakhat ma lowa a kung thengin aron in siam that vek chuan a khrisel em mai ni chu wang chuan akka te po kan soi a thalo kan ti na lam ni lo khan enge mo chen chu ave nge don ti chu langa ma ro chu atam le tam lo na zong in nga na kha ni lo ti kha khe tai la a fia du te kan omani chuan keima ton hrian nge ga ron soya lin tlai hi a tha khopin ka hria chu ti rualin lin tlai lutuk ero chuanin du angin atak kha atak thal lo ve thunga lin ma deu chu atak chu athadu ma se atama pum pel mo nin ka hria ai furlaya anna athat lutuk man te hianin atam du ni na langa lin tlai ero chu atak kur lem lowa atak kha anasalutuk lowa ama ro chu hrisel du thungatin atak le taklo in nga na po hi a leilunga zir te po ni ve tho mai a leilung in na zir miao lo chuan heng chang tual le kan ti ang le bel tlin tlen heng tianga te hianin so thing taktir viu han tumpo kha tak moni tun lai atak na dam doi te kan han tia kala chin lo na a kha chu alo ti chin to te kan om chon kan hrianga ma ro chu atak na dam doi han ti po kha a leilung in a zir miao lo chuanin pathian thu oi lo sual chung awan ram kai tum ang tlat kha ni ve theyat leilung ina zir lawati tak tal tum kha har sa ve vio mai thei a leilung a zir te po hi ani ve thawani atlak na leilung khan enga mo chen tak le tak lo kha a hril ani chuti ruale ro chuan chom that te po chu apoi mo ve tho mai kang te kha kan han soi le a chin ve du te kan omani chuan lin tlai hi atam le tam lowa chuan atam mi lo na ka ti lowa ma ro chu kong tam taka atam kha pum pel ve thei ni in ga sia nu chu kan ron soi le are tun tu ma hian hei so thing lin dan kha ka ron soi to tun tu ma hian in o ya so thing lin dan ga lo soi le don ani hei mun oi deuh hlek hi thazok ka ti tho lai khanin oi le lu tu khi chu bi te hi thamo em ten bi kan han che ka chu ro puyen ron sura ten a bi a kha a that lo chuan a ron len chu ka khutiam i lo mo wa te wa te chuak rui zer mai chu wang chuanin oya so thing kan lin hian bi hi che ul ka ngai khop maya chu mi a che da na chu kan ron soi dona oya kan lin don chuan tu tho he tiang tu tho ha po hi a sei lam hi thazoka toi deuh chu hete kan han che khan bi thuk theilo heng lai hian lei kha lo tok tlat thina chu wang chuanin tu tho po hi a ha sei lam pang kha than turani ka tiang kha thazel hei tuna po kan chek chinanga he la hi lo ti lang la hei hetia oya bi kan chet tia kan kar vak chon he ti lam khai tia na pial zel hei ti hian kha ro in i leya aron nan vak a ro pui te tui hok te luan khan tian ha ta na thua chuak thina kha bi kan che hian he tian oya chon koi vak lo turania tu tho po he ti hian he ti deuh hian kengila he ti deuh hian i a chak lam deuh zong khan o ti hian che turani kha ti khan bi a khuat thadua ti hian in che kanga ti hian bi hi a khuat thadak turani ei khuat thak da a khuat thadak hi he lama hianin ti khan ro ton ron nan che pial thei don mi lo tha em mai he thuru khi
tắm takin an sẽ chín lo heng te po hey uluk lo se heng te hi kan nau te lin ani hey ti hian ro an ron sur manga lấy vùng hi tên là ron lệ na nga aron chuộng mấy đó nó đi chú bác tuân thì hiện thì khuar ta kín tụt thổ po hi tak đeo xe thà ôi cắn linh na tụt hi chú hết tiếc cùn lút tụt hi chú ắt chỗ nan tên là nửa ma rồi chú bia chăm một tụt thổ cùn lút tụt chuan tiền thăng làm khá chỗ hết ngal dễ là chú thì bị khom cho nên lâu en chín tu thế các tụ sắc em châu aga xịn về mấy châu nị chú ru cái nia mà xịn lâu là thì khan in lâu thì về đón nia là cụ mà chuan in rong chăng nghe đón thì hả cái chiang anh cái tia cái sợi ăn tắc anh lâu thì chuan tiền bia thả một bụi bộ lâu thanh sẽ là một số liền liệu đón lâu sim tiền ron tắc em rồi mất mấy đón đi hiện hiện lâu thì về chín đón nia thì hả cái trả đủ châu à hey đi sẽ em với đi khi ati tao mà đi lâu hao tên ôm mà đi thì mấy tuổi khan đi chú vàng chuan đi in chế khan thì hiền hết tiền bùn rong á chế hút lâu khan hết tiền tụt họ point kinh đạm đâu mà hết thì đâu hiền chế chú ra này hay đi khát thua trả đủ em mày à hiền tiếng ôi à chuan mình mò lâu tú đây xây tổ ăn khan đi chế dùng á biết chế đâu kan siam khan in ro ina len chuak le ai chuan muang chang in bi kha tha sela i ruwa chu kan control thei ani lowa ama ro chu bi hi kan control thei ania ro kan control thei lo wangin bi kha i that thung turani so thing chi tau deuh wing kan le ya ro ina len chua mai wa te len lu mai khan ui em mai ni ha khan lo phe don nia ka channel lo en thin tu te ka du sak em chu wa tu chu kan lo thil cheu ni